Umm a hmasa in chibai ule aw hei vawiin tlai vawiin hi ni 22 thawh tan ni tlai a ni a hei kawngpui siam avangin kawng a nal a hei R B point len chung pasiam te in kawng chho pawh khitah an in bul thleng khian a diak cheu hei kan hmu ang hian amaherawhchu chhuk zawng pawhin two wheeler chu hei sir te ah tuihawk luang kawr a kal hian ih thlen thlak dan a awm deuh a se fimkhur hle a ngai hei khi ti lai oil palm kung thleng khian ih lei vung. Tla hi tam a, lei tla hi tam avangin kawngpuiah hian thil chu nal em em mai a ni. Chuan hian update zuai zuai ni hei ih then tan chuan kal ngaihna a awm lo va, two wheeler hi a sirah hian hel dan a awm a, chu pawh chu experience neih deuh tan chuan hei a hlauhawm tham a hei kan hmuh ang hian hei hi kawng dinhmun a ni a ih. Kal fimkhur a ngai a, hei hnathawk an chawl hria tunah hian hei ruah sur avangin kawngpui dinhmun ka rawn update zuai zuai a ni. Tihian R B point leng chung outpost kawng pan chhohna lai kha nia hei helai hi a diak deuh a mahse kal dan a awm a thlun theih chu a ni a he lamah hian kan han lo zuai zuai ang hetah pu Romawi te kawt lampang chu saw a diak lem lo va amah chu a karah hian tui tlem a tling a hei hi dinhmun a ni a kan han ti lang zuai zuai a ni a hei kan hmuh ang hian ih a kal theih loh awm lo va kawng dinhmun kan han ti lang a ni. A rawra border vel phah tawh na erawh chu buaina awm lem lo va outpost pawn lai tak tih hi tlem a diak deuh chu ni mai a nal deuh chu ni mai e hei hi rawn thil ri pawp pawp mai a diak khawp mai hei hian hei hi dinhmun a ni e khu lampang pawh a tha a kawng. Diak lem lo a ni e aw le khati zawng kha ni se lo in tlai tan chi huang subscribe lo ten lo subscribe anga like te kha in lo pe dawn nia.